Pasalțha Thanzinga Bung somni pathumna khwa alovara zinga le rolian chu an tho thuaya zinga chuan rolian voin lam chi ha ve lola chaang kha I mai porin ai takin a hil ka ti adam har lawang a han ti a rolian chuan nui a hare ti lawa chuan a she omlem lawania min ngai tu asu alo ti wata zinga chuan zamliani na khongai ngotang che ti in han nui haka rolian chuan nui har ka ti kha ishe lawem ni a han tia anui kyai zui nong nonga anin pai thol zo chuan tuk thwan tur chu an bol ngal sok soka an chante an lo tho meu chuan tuk thwan tur cho an lo chhum min diam to a savom sarepo mau thein an lo chuang der to a chongpuya chuan e khai bolte pasalțha te zong tlukin lo har don ani hi in thashung tak hian aron ti a zinga chuan zun chuakin min kai tho ma ani hi in mutui tlangem alo ti wata chongpuya chuan e khai mu mangbo thakin kan mu hile ti in a han nui saka zan lama an chiteng chu an suk ena alo la in teng zo lo le ngala meyan nun le ngala an urzui le ta chara ni thum lai chitenga an bwai nu chuan an du khop an la teng nga zo lo ta chewa zanria cho anei zo chuan bu kota an thu khoma roliana mai po a hil duka valupa kai ruma chuan ni thum lai chitengin kan bwai ta a kan phur tok kan la teng si lova ria bu fai kan langa boka hokong kan ei tur chu chi in kan thleng mayanga naktu khi kan han teng le do nem niang a han ti a chongpuya chuan ukai room in hokong ei tur chu ngai twa du su bule bal kan nga kumani a nang ni chan ho ei na chu kan nei alom a tho chwa har sat nen naktuk chu han teng le ila mole a han ti a zinga chuan ni e kan ti ta sa kan kal chan ber hi kan du to kan nga chuan eile in lam chu ti da na om zelania a han ti ve boka atuk lam chiteng chu an rot thule ta a chu zan chu ma taka an mu hi la atu ko la lo enga ma taka an tho sanga murai bik ni an hlau tlang hle to a chi chu an teng zui le tatluk tluka thingan tua hek boka an fom nga sa chu an tua zawa an fom bel le zunga tuk chuan an bar zo a an chut chol lai chuan ovin chak hian tu ma kha che to su kan hwal vek chawnia che tu minom vai chuan kan silai mu hian a thel hau lawang cheu aron ti ta phut maya zinga ti lo chu an thu sha chuan ati phu chiangin an ham hai tlang kher maya buk sir chang chuan pasalțha ti sha tak sanghet tlet tlot hi silai le ko wa hian ron pen chuaka pasalțha sadliana hi minun nem tak chu ani a ma se achakna hi achuangin pasalțha naran tan chuan khin phak chi ani hau lawani zinga chuan zamna chete ma nei lo hian enge indu le ral kan ni love a han ti a sai tha pasalțha chongpuya chuan e khai lallen pasalțha sadliana la ni rengin ral kan ni love a han ti ve boka sadliana chuan pasalțha chongpui helai muna ka mu te dai che a han ti a chongpuya chuan bolte lam kan pasalțha te nen chitengin kan ria kani hi khongei ni don le a han ti le ta sadliana chuan helai sial ring chi khur mun hi kan ram chunga ni ti ishat ka ring ti in alo chang le a chongpuya chuan in ram chunga ni ti chu ka shalom in ram chunga chitenga kan lo om hi in lom wak na nge a han ti a sadliana chuan helai hmuna chiteng tur chuan kan lal khwang thang hne na dilma sak phot tur asin a han ti a zinga chuan in lal hne na kan dilma salo chu kan ti palde rani bolte atangin kan lon pan ve wangania min she thiam sham te u a han ti a pasalțha sadliana chuan Thanzinga tlangwal in khai thizai mai ban bulian nal mel thatak mai chu a thlir wanga tu emo an riau nei hian a sha a pasalțha naran lo tak chu ani nge yang ti in angai to awang wanga sadliana chuan bolte khwamo inni
nang ni nen chuan in hmel mak na kan nei hau lova ma se kan khota na nok sak te le kan kong dal tu te chu kan en liam mai ngai lova sin a han ti a zinga chuan zam na tel hau lo hian in khwa nen hian in hmel mak na chu kan nei hau lo min ti boy lui tlat tu te chu thi thlengin ka beyang in kong kan dal ani a in khota nok saka kan om ka she hau lova chu tianga kan lo omani chuan in mi ngai dam kan nga ye kan zawai ai o in ka dil ngal ni sela ti in a changa Pasalçha sadlian na chuan anaute mi som lai bu khwal tu ho chu a han ko chhuaka zinga en pa chuan kan kong in da lo chu kan she chom zelang chu kan khota nok sak chuan in om nge ya kan lalpa phalna dil masalavin kan ram chunga chi in lo teng chu ani hi a han ti a zinga thin chu arim ta phat maya a in sum shama kan shat lo wanga ni e ngai dam po ka dil cheu kha min ngai dam theilo ani chuan kan vai ai o hian ka dil nga le a han tiram maka ading ka ngal ha boka Pasalçha sadliana chuan ka kong dal tu te chu damin ka chua ngai hau lo a han ti let ve saka zinga chuan Pasalçha ini ngai chuan isilai te kha handa la ti nia ati du leka sadliana chuan chu tlang wala nau pang tak mai chu wauza mai chi ani lo ti a sha chiang ta viau maya sadliana chu mi khwal mel sha tlang wal toy tir chuan ati zam ve de u hleka a hlau chu ani hau lo naupang fam kholoi turatan chuan ilawi omlua ani ti pa chuan anaw pakhat ne na asilai chu ape a tu man silai lo chilek hau suang cheu pasal thatwai tir hi zil fin har e mai angongin alu ala put chung chuan a fing thei lawang ti in amil rak chem chu a phor ngala zinga chuan fam khwa chu min loi tir han tum ta che I thei ngut emo chu ati du leka a chempui chu ramliana chuan alo pe ve vata lallen Pasalçha sadliana chuan chu tongkam kher chu alo pai dai thei ozong lo maya nawa I chong nge chak I taksa chu ti kan chia ang chu a han ti a bu ko zo zawla ya chuan Pasalçha pahni te chu anin ve kwal ta ngala lallen Pasalçha te chuan an Pasalçha chu ne tu a chan nge an ringa zinga thian te ero chuan an thian pa chu an she chianga an hlau thon puimya lo thung zinga chuan Pasalçha cheta chele tikhan min ve kwal reng mai do nem ni a han ti a Pasalçha ralu po paruk lai lo khai ho to tlangwal nau pang takin chutia atong khum chu sadliana thin chuan a tuar talawa sale ral ma azam ngai lo kani nga e nau cha hai ilu kala khopang ti le zinga chu bo arwal ngala sadliana churin ai takin acherang rewa zinga chu tolhnung man lo sela adul vun chu a thler duayang le zinga chuan sadliana chem vai alak led le ma chuan a oma atlo sak nging maya sadliana chu le ya chuan a thlom tol maya atlo na boka a tho theilok lova zinga chuan Pasalçha thota che avoi khatna chawani kha a han ti a sadliana chu muang changa lo tho chhuakin naupang iche fu hlawani kha ti le atum dan thlakin zinga ngal chok jok tum chuan azwan zui le ngal thuta a thu hniam ngala zinga ngal zona chuan a chema vai zui ngal fuwa a zinga thian te chu an che thata arin lo dewa aron che ta thut chu lo in ring sa ran po ni se zinga chu a che chete ve kher mai lo zuang per man lo se zong a ke chuan adin pui zo to kher lawang le zinga chuan in ring ro le ka chet ve hun ti pa in Pasalçha sadliana lama chuan a zuang pheidora a chem phong lam chuan a hnar ko na a chut sak tabur maya sadliana chu pai ang thor hian le ya chuan a thlukhulaya thisen tharlam tak chu a hnar atang chuan aron bosen ngal puata zinga chuan Pasalçha thota che katha za a chuak don chau mai ka ti a han ti a lallen Pasalçha rwal lo thlir tu chuan an Pasalçha chu ti taka thamlo tu le soisa tu tlangwal chu tunge ani ang ti anril ru in an inzot mola a che rang an ti in an ngai sang ru hle maya
Pasalțha sadliana chu a hmaya vut le thi sen kai noi chung chuan luthing nok nokin aron in beng kanga a ching chi thei sha ma nawa icherang kher mai kalu chu hanlata che ka top na ni a thleng ta a ti chuai zui raya zinga chuan ilu chu kalamolang tia a chemale kan lai chuan valupa kai ruma chuan zinga du tok to ro tuna tan chuan a tok to e aron ti twara zinga chu olo chuak chuan a chemle kan lai chu muang changin ada thlak tir tariai reaya pasalțha iwan nei ni ani e ka kong dal zonga iom le chuan ka zwa to hau lawang che a hantiram maka pasalțha sadliana chu thito tura a in ngai mya to a chu o a sheta mai chu makati in halom kher maya tlangwal kanun min zo awangin kalome ilama kut kalek to hau lawang pasalțha mi bik iningat mai ngai sang o ti sha takhian a hanti a zinga chuan kanwal upa wang chawa nungdamini e abula lom thu shil zok ta che a hanti let le saka wal upa kai ruma chu anbula kal hnai ngalin e kha inchian masalavin unaw kara thisen a chwa pha a thina hial a thleng chep le ngala zinga pasalțha sadliana hi ipa u kalrema fapa ni sin a hanti a zinga chu ameng zaw ko ka shingai hau lo kapa u fa mo a hanti sapa pasalțha sadliana chuan kapakal khama fapa moi ni a hanti a zinga chuan oni e ti in a changa sadliana chuan ka unaw pa ka hmuta ti in zinga chu akwa a zinga chuan ka u min ngai da mangche ti in a lo kwa let boka ngai dam anin dil zui mola zinga le a chante la len pasalțha te chuan unaw in muthar te chu an lompui hle maya kutan beng dara zinga chuan ukai room engtin nge ka uani ti ishiat a hanti le shama kai room a chuan pasalțha chongpuya hian ipa min zota chuta tang chuan a she chuak zok chewani a chunga lom thu soiro u a hanti a chongpuya chuan zinga I u sadliana hi ipa kalrema fashan ani a soitur tam tak a om nakina kan la soi hodon nia a hanti a valupa kai ruma chuan ni e nakina soya da ang u kan chiteng po in vil tu ama mo to e a hanti a u naw in muthar te chu anin shadan du omlo hle ma se anin ngai na ngal ema zinga te chiteng chu sadliana le anaw te chuan an pui ngala nilenga chian tengle nu chuan an phur tok tur chu an tenga ta shama sadliana te pol chu zan chu ria ngal antuma zana lo ni chuan pasalțha sadliana le zinga chu buko sir khata an chuduna an chanchin te an soidun mola sadliana chuan soitur tam taka oma kanu hi thangpui ani a phulpui lal to athanga fanu no pang berani kapa nen in hmel du in an kara ke hi kalau piang ta ani kanu pa lal to athanga hian kapa chu mak pa atana du lo hle maya sate ek lal fapa in a hel lai mek alo ni bok nen kanu chuan min lo pai ta a lal to athanga chu a thin rim na satamaya sate ek lal deng khu malaka tlak tlum lo a lau bok nen kanu chu an hot chuak ta ani atoi zongin kanu chuan tuna kan chen na lallen khwa hi har satakin a thlenga lallena kanu pa u kan lal khwang thanga hi a bel ta a kapa chu sate ek lal fapa le a pasalțha te in thuralin an that ta a kapa that tu pasalțha chu zam liana ani a kapa that tu pasalțha zam liana chu ipa kapakal khaman a sha chuan a thinjim maya phuba alata ani kanu min shil dana ni ti in zinga chu a shil mola zinga chuan ka usat lian ilo seilen nalal chung kwa ani hlau chu ka van lom tuna chuan kanmal to love unaw pasalțha tak ka nei che hi kalom tak zet ani kapa hian I chanchin hi min shil ngai hau lova ipa a u thi to thu chu min shil ngei takasin kan jin lo karin a boral ta si a
ladam se zong I chan chin po hi min shil ngei ka ring ani lung cheti ti chuan a han ti a sadliana chuan ani tur ang ani zo to a kan hmalam I thlir zo kang I mal lova kamal to bi kheklo naw pasalcha na mai lo tak ka nei che hi kalom tak zetani tite kan thian te po buk chunga an lut zo to e a han ti a an lo ti tui nen zan po lo rei duai to a buk chung lama muturin an lut ve ta a zinga chu amu hillok theilawa emo angai to a thin lunga theinghil ngai to lo tur rual khu mi chu angai to hle maya zan alo rei zwal de nu chuan amu hilve ta sha ma atuk jing chuak eng moi tak chuan thingle mau te chu aron chun eng pha ta tuk chuan barzo a ho tumin tuk chuan an bol ngal sok soka tuk chuan an bol zo chuan chosa nga dai pa in buk chung lama in siam pa in an thu far hloma zinga po alung leng to nen ho chu achak ve tak zet to ani pasalcha sadliana chuan zinga kan kholam lo tlo koi ve ta che u kanu le kapu pon an mu chak ma tang che a han ti a zinga chuan local koi chu ka chak tak zet mai ma se ke ma mai kani si lawa ti in han changa wal upa kai ru ma chuan zinga in thashung ma ta che u naw in mu thar in ni kha idu phat chuan wa tlo chuak ro khai a han ti a an wal upa in chutia ati ta ka chuan zinga chuan ole kalo tlo kwa lang che a han ti a ramliana chuan zinga ibula kalo kal venge alo ti wata zinga chuan I local ve pe ni chuan kalom ngotang chu a han ti a ramliana chuan peilu tu ke alo ti wata chutia an ti lai chuan silai aron puak thuaya lallen pasal tha pakhat buk pon lama chuak che chu atlungal topa ofiak thak hian inin pek lo chuan kan ka phlum vekang cheu hwal be vekin ni to aron ti zui langa zinga chuan asilai le ipte pui achum ngal wata bokro u lawmia su uti in pasal thadang chu afui zui ngala chupa bok chuan inin pedonem buk bona hian kutphar chungin ron chuak ro u aron ti vin le tu ara zinga chuan ral kan ni love mi pa inom na nge mi in ring lo lai kap du tok mi doi ze phau hi ka khwat zong an ni pod fen feng ro ti in a han aw zuya buk chunga chuan silai nen an tom khoma silai voi khat aron puak zui dota buk bang chu aron ver tlang hoka in lo chuak lawani chuan kan ka phlum vekang cheu ka ti kha buk ko ta lo chuak ula in man ruwa tel lovin min ma chon ngam chuan min ma chon molang cheu a han ti le a zinga chuan buk sir lungpui pahni omna zona khan tolrem ula bok chungin in ring ro u silai lo pwa le vele pakhat khana tuar che in che ula silai voi thum apwa thlengin in che zel don nya ti in rahman na chu a han siam zunga a chen chu hlawin an khur zoya tu ma chuan zinga chuan hnial lawa a rahman ang chuan an oma pasal tha sadliana chuan nangni ui chaukuta kan in pelawang in ngam chuan min ron lu chhuata cheu athile chaka zinga chuan keini pali chau kan ni a nangni mi doi zep khan ka thian poisoi lovin ka phluma nangni chu somni rualai in ni mo silai fung khatlek wan hi min hlawani mo pon fen feng ro u buk pona kan lo chwa in min kap lawang ti kan ring lo a han ti leta chupa chuan keini zong panga kan ni silai fung panga nen in pe mai ro u a han ti a zinga chuan min kap don lo di kan ringam love kan in pek ai chuan kan tangral rayang a han ti a chupa chuan khoma an lu hle mai ka ti han kap le te a han ti a silai puak le thua ya roliana chuna tuar ni om tak chuan a che ta chula chupa chuan nui hwa pa hian ka thu oi ro u in pe mai ro u a han ti le tu na zinga chuan in pek ai chuan buk chunga thi ka thlange a han ti a chu pasal thathin chuan atwar talawa kan kap hlum vekang cheu kap ro u a han ti a silai voi thum lai apua ka natwar cheri in azui zela chupa chuan inin pek du lo wangin in nun na in atwar ta ni kha
sai pui khwa Pasalțha lal zonga thu oi lo chu thi na ani ti in anui hwa chu ti lai chuan zinga chuan bu kot an lo thlen vele kan lo kap don nya tu man o lo chwa to su a han ti sa a sai pui Pasalțha lal zonga chuan a han ko le chin po chuan chang tu an om ta hau lova anaute silai hlo so zo le hne na chuan bu khan kap le te u a han ti vin tuara silai voili lai apuak zui le a thomare zui ta maka Pasalțha lal zonga chuan an kap hlum vek to a angaya naute u an lu kan la vek turani chi min lo tengsak ani mai alom ti in anui zui hwa an bi ruk na atanga chhuakin buk lam chu film khurna tla cham ti sha tak hian an pan ta ngala buk ko tan thlen chuan buk chunga tang chuan silai puak dota sai pui Pasalțha pakhat chu alu bura silai mulu chu tuar lavin atlu zoi ngal noka zinga chuan tan chhia tum du ting su chet lak tu minom chuan kan that vekang cheu ti in buk chunga tang chuan silai tin ko wa chungin a pen chuak ngala Pasalțha sat lian le chongpuya chuan an zui chuak ngal boka an hnunga midang po chuan ron chuak zui ve boka an thian pa buk ko ta thlureng chu an bel chiang wata valupa kai ruma chuan ala thilave a thopo a tha ti in buk chunga rang takin an zon luta an boi som zui ngala Pasalțha lal zonga chuan in bum na a han ti sapa anaw pathum la dam te chu tu ma che changam an om lova an ngoi thap hloma an film khur lawale ya silai muthun na chang shia an lo om der si lo sai pui khwa Pasalțha lal zonga chu amang angru ta hle maya malbeya min chawngam kha khongei om min chaw chuan ka ma hian loading ta che a han ti ringota a chak hlawa dam kho chwa hlau chu bak chu be sei anei lavani zinga chuan ingam chuan buk twal zaw la ya hian lo phei ta che ke hi imi chaw chu ka ni e a han tiram maka ading kak ngal ha mai boka Pasalțha sat liana chuan zinga chu makhalin kanaw hei chu ka chan pualani a han ti a zinga chuan nilove ka u liami tor kha a han ti a Pasalțha sat liana chuan nangma ka ma chon don hleinem min ngai tu asu ka chan pualani ati tak tlata chuan zinga chuan film khur takin o a han ti sapa Pasalțha sat liana chuan lalzong kanin tong le ta mo arpachan ichan lai kha chuan I tong wai thei pang hle maya min ma chon ngam ve ani chuan ka ma hian loading ta che in ram ni lawa in jing in ron rol thuk ta ma e atiram maka lal zonga chuan ne ta cheila min kap lawang ti engtin nge ka sha tang ka ne che chuan keile kanaw te hi a han ti a Pasalțha sat liana chuan ke hi min hne ani chuan nangle inaw te chunga tu man kutan thlak lawang tin helai mun hi kan ram chung ani a per sang kho ho nen in thurwalin min ron uma wang khan kan tlom ta ani lawa kanin tam hlei wanga tol tamai kan ni helai mun hi kan veng him zelang a han ti maka lal zonga chuan engtin nge karin thayang che a han ti a Pasalțha sat liana chuan ka thutiama ka ding chin min ma chon don lo ma la ilu kha kot chua katar thowang ati ta mya maya lal zonga chuan I thutiama idin don chuan kalu chula khantum chin ta che naw cha hai ti in buk kot zol chu aron pan pheita a buk kot zol aron thlen chuan sat liana chuan zong chepa iding zum zui mai don em ni pon fen feng zok ta che a han ti a lal zonga chuan naw cha hai ilu kha ka tan sak khopang che ti le sat liana lama ron tlan chu arwal nga la rin ai takin achuana tha in sat liana po alo in veng zo lo teu kher maya apai noka achem pui ron vai fwa chu achemin alo dang zela chempui in khak chu ari zui chok choka khokhat Pasalțha namai lo tak ve in ma chon te chuan tlom zo ka chanan tum lo chiang hle maya thile dam in kara ni ti chu an sha chiang na samai si tu zok ma chuan tha lavin an in norton zak maya anin bei tok na samai bok nen alo thlir tu te chuan mu na man ti in mitla son ei lo chuan an lo thlir thapa an nila an chang boka an thlan chuan a bwal hu zui to maya
an ha dun nganganyang an chol dun tahlol maya an taksa chen khatlai chang chuan thisen a hnam chuak chuam mai boka sadliana chuan karin ai tak chuan de ikhir ve phian mai a khai o ti le nor chu arwal le ngal thuta a chempui a om zona a vai phei pa chuan a thuniam thuta lal zonga khup koilai taka chuan nalwa omlovin a chem chuan an vai ngal zot maya lal zonga chu a che zui thota a chingchi zui ta hnoka sadliana chuan rang taka pan hnain a milulak chem chuan lal zonga ngonga chuan a vai zui ngal zota Pasalțha lal zonga chu luai no pin leya atlukhur tangat ngata munom thlira an thlir thup lai chuan film khurna tla cham ve mai ngai lo Pasalțha tuai tir Thanzinga silai chu apuak ta thua ya ral biru ro u ti in a outwara tu ma shilnon le ngayan omlo in pennarem chang chu an zong hal veka zinga po abula lungpui phena chuan a zuang lut ngala sadliana po asilai chu le photin zinga bula chuan a zuang lut ngala zinga chuan silai hlo chu rang takin a so ngal zunga sadliana chuan kawathi teu ve ti in aban puama silai mutlang na chu hanmel zawa zinga chuan ana em tikhan lo tom tlat ro a hanti a sadliana chuan nalave silai ka chu le nalama minron fu manani hi kanalave ti in atol rem ve ngal soka zinga chuan sadliana le lalzonga in be lai khan ralin an ron hwal ti chu mudai to a hunrem chang a mel rana ralte chuan Pasalțha pani in be lai chu mu nom ti takin an lo thlir ve ti a sheruran boka sadlianan Pasalțha lalzonga atha rual chuan silai chu ral lama mi pakhat hian aron hol lor tazal zala hunrem chang bera nga hin chu pa chu akap zui ta kha ani a ti po ati fu viau rengani ralampo anjin lo lutuk lai taka silai puakin persang Pasalțha lian hola anol thal top mai chu anham hai pha le maya anham hai rei bik lo silai chu ron puak zui ve ngal zota vani thak takin zinga te ho chu silai mutuara thi om hak lavin an biru man dia kani ral lama chang chuan in pero u hwal be in ni to in chang rei thei chuang lawang haron tilang langa zinga chu dak chuak deka silai mu chu alu chunga aron ving thwa ka a thutlum le ngal wata ramliana silai chu apuak thwaya cherry chuan azui ngala silai chu puak zui ta phawa natwar che thom chuan azui zau boka zinga chuan a thian te chu zam lo turin han fui sawa lungpui ke ka kara lung pakhat kutum tia vel chu han phoka avan ne chiamin ral ho omna lam chu alo lang thei zau zawa uluk tak chuan a han thira thing phe na ral pakhat biru chu lungke ka kwa asilai dor rolin an sai thutop maya chutia sai thlu vele chuan a thian te silai chu apuak zui vele zota zinga chuan ring tak hian in ngamani chuan hetia in sai lo hian Pasalțha in beyang u a hanti a ralam chu ron chang tu po omlavin an re ta tloka an aw elviao po in an re tlok tamaya reitok fang an nga le nu chuan zinga ngai chu a tha thei ta hau lo maya in omna son ula in hnunglam hoiro u ti in han aw tuara ka usad lian min lo vengla ral hi kan chian ti ang ti le an tomna achanga tlan chwa zok chu arwal ngala tlan ki koi zorin phen tu rem chang a phen pa zela ral ho tran hmuna thlengin mel maram lam reng mu turan om ta hau lova an hnu a han chui le sheta an in sa seng ti chu shemaya an mika hlum te ruang po chu an omin an lo la oma a thian te bula chuan a let le a thil om zia a soi hnu chuan sadliana chuan kan zui ngei turani nangni chu ka phu thau lo chewa keile kanau ten kan zuyang a han ti a zinga chuan min phut lo mala ke chu top thlengin I rualin ka lokal ve ang a han ti a sadliana ban hliam chu ramhnim dam doi a hnoi sakpa mola midang po chuan zui na tel ve chu an tum ta veka
tuma ol du an om tak lawa chuan ro re la ngai ti sia in valupa kai ruma chuan ti hian ro ka hanrel te ang liam pakhat kan neya ro liana hi buka ombok sela pasalcha chong puile anaw ti hian lo om pui se midang zongin kan zui don nia a han ti a zinga chuan ukai room heti hi kan ni zo ta si a nila a chonu dor to bok nen liam en kol ithiama nangpon buk lo ngak la ka du ani keile inaw ten kan zui chuan atok viawani a han ti a midang pot chuan zinga chu an lo troi om liam boka kai room a chuan buk nga chu arem ti ve ta sha ma zinga te ho chu per sang pasal charwal nu chui chuan an liam zui ta nga la bung som ni pathum na atop ta e